kan subject pui bera kan lu main kum sang ni som ni October vel bor khan Uttar Pradesh a kho pakhat don kor a chuan mi then khaten aliens thlok ni nge ya lang an hmuwa chu an thil hmu chu hlavak lawa lui korlama a thlo liam thu an report nge rang takin Uttar Pradesh police te chuan an zong hala chu an aliens hmu chu aliens alo ni o zawng lo mai Iron Man lem balloon thlok thei hi alo ni a police te pon ti ngei na an shelo an nui ve top mai ni wame India ram nge a boring ve man thlot lo Aeroflot flight 593 passenger phur Thlawhna Moscow atanga Hong Kong pan tur chu kum sang khat zakwa somkwa pali March ni hni khan leilam radio station te ne na in biak na eng ma om man loin atla thut ti thu don ani he thlo theina tla hian passenger somruk pathum le Thlawhna chunga hnathok tu mi som pahnih lai mai chu an thi vek ti hriat ani le boka ruang la khom le Thlawhna tlak chan chui hna chu ngor taka kalpui ania Aeroflot Thlawhna te hi pathian zara an tluang thin hle a chiat na na sal tuk le thming chiat na te an nei tlem em a amai ro chu an thlo theina chuan an bei sei lo le an rin phak ngai lo passenger chuang zawng thihna lung chiat thlak tak mai atong ve tatlat mai an thlo theina chuan fel tok lo te aw mem niang tiare fe an chui hnuwa chuan cockpita voice recorder chu alo la him hlawa pilot te ho in biak na an han ngai thlak hnu chuan thil om zia dik tak chu alo lang chuak don ta an thlo theina mitam takina an dem ron chuan a khol thil vela har satna engma alo nei hau lo mai ti chu a chiang ta hle a thil om zia dik tak chu hetiang hi ani trumdang ang bokin passenger te chu Thlawhna a chuan hlim takin an chuanga kho om dan le bo ruak vel po a tha thokhat viawani engkim pe felani hnuin a hun tura ruata tak Thlawhna chu Moscow atanga Hong Kong lampan turin a thlok chuak ta he Thlawhna pilot captain enge Danilov phei hi chu pilot ton hriat nga ber pol ania Thlawhna khal thiam takani ama ba ka hian officer Igor Piskaryov le pilot Yaroslav Kudzinski te anom bok Moscow le Hong Kong in car kongchan ve an thlo thlen chuan captain Andre hian Thlawhna chu autopilot da in chol zuai turin an kuta Thlawhna chu ada taria heti lai tak hian pilot Yaroslav chuan tlo tu mi poimo tak mai anei ama lo tlo tu te chu anuna mi poimo tak afa te pahni chuan ni aduat ema thil an du apiang hi chu ti hlotlin sak zel adu thin ani ma na cockpita lo lu ve chu a phal sak tlat mai an phur ema an thom po a thaviau afa ta hi an la upaviau lo na in no pangchhia thil ngen rual chu an ni to bik chi alo afanu yanai hi kumsom panhi mi ania afapa Edgar ero kumsom paruk lai ani ve to alandana chuan Yaroslav chu pachat takani ati thei amai ro chu afa te chuan captain thutna a thut ve a Thlawhna tak khal tu ni chu an chak tatlat mai chu ta le afanu chu an khaltir masa a autopilot a oma wangin afanu chu an khal thiama in ti hle a an hlim kher mai chu ti chuan afa pahun alo ni ve ta a afa pa Edgar chuan Thlawhna control na chu avuana an hanti kwal vel chu duain tleirol har le thil poi khoi rual ani ve to bokaniang autopilot chu a in suit pala afa pakum som paruk mi kuta chuan chu thlo theina chu a in ngat tarngot mai le pilot le officer pakhat omve te chuan warning ri an hriat meu chuan Thlawhna chu chuk zawng in abir ta thut maya apa Yaroslav chuan Edgar kalson vatro ithil ti hlom takha I mulowem ni tina fapa chu a hau chel chul mai ani engtin tine morem lo zetin Thlawhna chu apa chuan herrematum viawa ma se Thlawhna chu kan hriat angin darkar khata kilometer tam tak thlok thei khopa chak ania a thlok chak hle ti chu kan hre theu ome chu wangin motor te anga kat koi thut tura siam an nil chi lawa avir ta vut reng ani chu ti chuan Thlawhna hrim chu pilot chuan herrem man viau ma se balance a hlawna sat to awang le force na to lutuk awang chuan goosenets ala taw tlang cheng chetaka chuan atlata ani chung thil thleng zong chu an hriat chhuat theina chan po
pita voice recorder a an tong ri an ngai thlak atang ania Aeroflot Thlawhna company lam hian he thil rap thlak tak an pilot Aeroflot afate inti hlimna mai mayatan film khur lo taka ache dan awanga mitam tak nu nei na tuar hi mual pho thlak an tia thup tumin ma laviau ma se adar chuak ta tho ani Aeroflot ache dan hi ale lam zawng a thlir chuan buaina le thihna te tok lo ta se afate chuan apa chu an ngai sangin an nel le zual ngotang afate a enkol dan le ati vel dan han en hi chuan anu ai hian an ngai na jok sim shimin a rinom ma se thil engkim hian om tok le tok chin aneya fa te du zong ti sak vek tum hi a thakher lo ani ti a chiang hle ome mi somsari panga chuang in nuna an chan pha hiala apoi tak zetani pachatak ni chin kha pamol tak tia soi ani ta jok ani kum sang khat zakwa songkwa palia he chiat na rap thak tak thlen nuwa hian Aeroflot airline chu a fim khur le zual hle a kong engkima ma asonin kum sang ni som pasari alo ni le meu chuan Europa airline thabera thlan alo ni le ta hiala an crew te ho uniform po hi khovel pumpuya uniform moi bera thlan alo ni to bokani